Hello Imran hei chu Kawlhring ka nia, nimin lamah overhead squat ban mar dan tur kha kan inzirtir a, vawinia chuan a squat dan tur kan inzirtir dan tur ti lamah a first step ah hei ban a ni a, overhead squat ah chuan wide grip nimin lamah chuan ban mar theih dan tur kha kan inzirtir. Ta a, tichuan khami ban mar kha in thiam chuan ka bench bawk. Ban mar atangin bench pangaiah i thu a, hei zawng hi thu a, i ding leh a, thu leh a, i ding leh a. Squat pangaia bench squat kan tih thin aia zau deuh hretin i ding ang a, chutiang chuanin overhead squat ban kha chu lock a la lock char char ta, squat kha i i ti dawn ni, a full a la sut la thut hmain chhan chu lats hemi shoulder mobility. A hi a mar that loh chuan a full a thut chuan kawng in a ti nan thil a awm a, chuvang chuan a second step ah chuan ban mawri theih hnuah bench ah overhead squat kan nei a, ni dang aiin kan kar zau hret bawk ang. Lawm e.